Hei Diakkawn phei pawh ah highway area ni angin a kawng pawp zual chuan lo thawm deuh a ni ngei ang hei kan hmuh ang hian marawh chu a la khu khawp mai a Diakkawn square vel pawh hi vawiin hi venglaiah venglai bazar lamah bazar pui ni kha a ni bawk a. Eng nge bazar dinhmun te kan han thi thlai dawn a ni hei Diakkawn phei chu la khu khawp mai a khuar pawh a zia awm lutuk rih chuang lo a ni hi hmarawh chu pawp zualpui erawh chu an hnawh thung a engpawh ni se kawng tha tak pawh hi kan nei leh thuai tura beisei ta ila a tha awm e. Kawlsip venglai bazar ria chu kan han thleng phei tan chu a ni a kumin hi mak deuh chu Christmas hla play hi ka la hre lo reng reng mi mal emaw a mal lo emaw Kawlsip khawpui chhungah hian. Christmas hla han play hi hei bazar ni ah pawh hian a ri lo reng reng kan Christmas vak dawn lo nge a ni ka hre lo a hei a reh ruih mai a ni venglai bazar ah pawh hian vawiin December ni 24 2024 a ni tawh a hei kum dangah chuan bazar puiah te hian bazar ni maw Christmas la te kha an play dup dup thin kha nia kumin hi chhan ka hre lo a hei Christmas hla hi play khat riau hlawm mai a hei tin second hand hi bazar ah hian a tam viau mai bawk a ready made hi a tam vak lo a nih hmel he lamah te pawh hian hei hian pawh ni se kan thlir phei zel phawt ang a. Thil zuar chu an tam khawp mai a leitu hi an tam vak lo mi ka hre lo Christmas la te khan play mup mup tawh kha rinawm a Christmas in rin ni phei chuan Christmas la play hi awm miah lo hi a mak khawp mai hei a vai chuan kan tlawh seng lo vang a. Chhan chu helai bazar area hi a zau ve khawp mai a Kolasib Venglai bazar hi kan en thuak thuak ang bazar dinhmun a tlangpuiin bazar ah hian second hand aw kan tha e second hand a tam viau kum hian. Sum avang an ti. Kumin pawh hi bazar ah hian kan en kual a sikhawn han hi tam khawp mai thawmhnaw ready made aiin umm kan hmuh ang hian sikhawn han lampang hi an uar deuh riau mai kumin hi engpawh ni se kan kal zuai zuai zel ang umm a remchan phei chuan an inhral thaim te pawh kan zawt ang. A dinhmun hi hriat ve hrim hrim a tha. Sawi leh sawi nu hei helai hian kan chambang rei ta viau a Christmas hla play hi awm lo reng reng hei hi thil mak tak a ni. Tu tih dan emaw Mizo ten Christmas kan hman lua Christmas hla play tlem ber kum a ni hial mai thei kumin hi a reh rui mai. Kan kal thuak thuak anga a remchan chuan kan kawm bawk anga an mahni an duh chuan. Aw vawiin hi December ni 24 2024 Christmas urlawk ni kha a ni eng e in thil zawrh te in hral tha em? Aw hral a pangngai a nuam. Ni kum nge in hral nuam ang kumin hi? Ka hre lo ni kum chu ka thu lo maw tu kum atang che ka thu a. A nih chu. Hei bazar ah hian Christmas hla hi play a awm miah lo hi enge chhan ni rin? Ka pu hian in chhang teh se. Kum dangah khan chuan play lui lui thin hei. Motor a play emaw bazar area aw mak khawp mai. Kumin hi kan mah si vak dawn lo pawh ni maithei a ni. A lawmawm e. An kal zel ang. Ka pi nang in hral tha em? Hral tha maw? Eh in hral that tu aw. Eh hei kumin hi ka pu hei Venglai bazar in bazar a lo nia. Christmas lan play miah lo hi enge chhan niang? Eh ka hrethiam lo tawp mai tih takah chuan ka ngaihtuahna a lo awm miah lo an play lo nih hi. Aw mimal inah pawh hian Christmas la play ka la hre miah lo kuminah December thlai hian. A nih chu aw an kal zel ang chawhmeh zuar tal hian an lo play em ni he lam pawh hi ri laih laih mai hei hei chu intih puarna lampang a ni aw. Chawhmeh zawrhna lampang a nia he lampang hi. Kan hral tha hlawm em aw. Ka pi in hral tha em? Kan hral ve zeuh zeuh e. Hral ve zeuh zeuh maw? Nikum lam nge in hral nuam kum inah? Engtin maw i tih? Nikum a in hral nge nuam kum inah hian? Nikum a nuam zawk ang. Nikum a nuam zawk ang. Aw, kumin chu kan in hral meuh lo ni. Eh, mihring an tlem nge ni dawn le tawh? Nia, a pawisa hi tlem a niang. Aw, pawisa hi nia tlem a ni maithei ni. Aw, kan kal kual zuai zuai zel ang. Umm, sabzi bazar an ti vai ho in Mizo chuan chawhmeh bazar kan ti. Aw. Umm. Bazar lam kan fang zuai zuai, bazar pawh hi kan highlight thei chauh dawn a ni. Umm. Eh. Aw Kawlsir veng lai chawhmeh dawr a nia December ni 24 sang ni 24 nia ka pi hi in hral tha em in hral a har a a ni tak chu hei ka pi hi hei a chawhmeh zawrh hi nia hral tha vak lo chu ni maithei ni ti vel hi nia tichuan a nih leh hei bazar ang Christmas lah hi play awm miah lo mai enge chhan ni rin. E ka hre lo tawp mai engvang nge le play miah lo le. Mak khawp mai Christmas ur lawk ni kha ni tawh a Christmas hla lam hi thinlung a lang vak lo nia thinlung a lamah robawm kan hawng lo deuh ni maithei aw hei puma ding a nia hei Kolasib venglai bazar a awm theihna atan pawha NGO anga theih pa tawp lo chhuah tu kha nia hei venglai bazar ah hian Christmas hlan play dup dup thin a kumin hi play ta miah lo mai hi enge chhan ni a rin. Eh program awm dan a zir aniang chu kumin te chu a hran pa siam tunah engmah awm lo a a awm lai ropui lai te kha chu pui tak a ni chu bangla kawn atanga Saw lai te khan program te kha an han siam kha a ni a, tunah erawh chuan program awm lo a ni. Organizer hran pah pawh a lo chuang lo. Tihian bazar buai nuai nuai mai a nih hi. Ni e, mihring kan buai tawh aniang. Awle, a lawmawm e. Umm, Kolasib veng lai bazar, chawhmeh bazar lampang kan chhuahsan riang a, Sadawr lamah kal ve thung tiang. Umm December ni 24 sang ni 24 Kolasib Sadawr ah kan awm a an ni hi in hral thaim zawt lawk ang ka pi eng in in hral tha em hei in Tha vak lo kum dang ai chuan an ni chu a hei sum awm lo sum awm lo a aw ni chu a van pawi tak em lo nei teuh hlawm teh u pawh ni se. Hei bazar ah kan kal kual a inhralh tha lo tih deuh vek mai kha nia a buaithlak hle mai avang leh chhan a rawh kan hre ve hauh lo va umm hei an ni lam hi inhralh tha em aw ka pi nang inhralh tha em aw ngatinge ni nikum nge inhralh nuam kum inah a ni tak chu e. Aw lo in hral thau la mi pawn tlem an ti zel mai le an lawm e e ni hi in hral tha deuh anga sat mawlh mawlh mai hei in hral tha em aw nikum nge in hral nuam ang kumin lam hi. Nikum lam a awle kan lawm e. Aw Kolasib ah hei kan VC member veng laia kan neih kha nia enge kumin hi Christmas hlan play tam ang miah lo hi enge chhan ni hriat. Kan ta zo tawh aniang. Aniang tawh mak khawp mai. Umm Kolasib Venglai bazar sadawr kan close huai zuai tawh a thil dang thawmhnaw dawr lampang intlawh leh dawn tiang. Aw Venglai bazar ah khan kan la awm a hei ka pi hi hei chawhmeh chi hrang hrang a zuar a zawng tah te an tam mai an engkim bawkbawn te carrot te pawh a zuar a hei nikum ah pawh helai an lo thu tawh a a inhralh tha em aw ka pi nikum nge inhralh nuam kum inah. Nikum khan a zia awm deuh a kumin chu inhralh a har lutuk a ngaihna awm lo. A ni tak chu ngati nge aw inhralh har kan tih vek mai aw mak hle mai pawh nei se lo inhralh teuh dawn nia umm ka pi enge tukin lam te inhralh tha em? A pangai ni mai nge kan inhralh tha ve khawp mai. Nikum lam nge inhralh nuam ang kumin hi? Nikum lam te chu nuam zawk i kumin ai chuan. Aw a ni chu awle kan lawm e. Hei chi hrang hrang a zuar a chana dal nutella tih te eh tel te pawh a zuar a nih hi. Aw hei Venglai bazar ah khan kan lawm a hei thawmhnaw lampang second hand lampang a ni em aw second hand lampang kha a nia en nak nak mai an hral tha viau tur khan ngai a an zawt lawk tiang eng nge i in hral tha em ka pi tukin hi aw nikum ah i thu tawh em helai ah hian eh la thu lo maw eh a lawm awm e. Engpawn se vawiin hi Venglai bazar ah hian Sekhon han hi tam riau mai a, Sekhon han a tam riau kum hi chuan pawisa vang an tia a dik mai thei a ni. Hei kan hmuh ang hian bazar leh chhehvela thawmhnaw hi. Sekhawn han hi a tam khawp mai a sekhawn han hi min an duh thar ta thut tihna lam pawh ni lovin sum avan hian sekhawn han hi man a lo tlawm deuh hret a chuvang chuan sekhawn han hi an uar thar deuh a nih hmel a nihna takah chuan. Nikum te, nikum hmasa te ngaihtuah chuan kum 2024 December ni 24 urlawk nia pawh hian bazar puiah pawn mihring hi an thawl khawp mai a mak khawp mai. Hei sum a vang an ti zel mai a kan han kawm ho hian sum zawng a vang deuh a ni maithei a, a tamna mualah chuan a tam viau tho thin. Chu a nih hmel tho mai. Umm i hralh tha em? Ka hralh tha lutuk. Oi parte ka hmangaih lutuk. Umm Kolasib Venglai Bazar area kan fang thuak thuak a kan fang zo thawk khat a. Mihring hi an tlem hrim hrim a ni mak khawp mai. Kum dangah ti em em hian mihring hian tlem ngai lo an tia kan kawm te reng reng hian a inhralh thei lo mihring an awm lo pawisa vang tih hlir mai kha kan dawn a ni umm bazar chhawng chung lamah khan kan awm mek a tunah hian hei thawmhnaw lampang hlang a nia hei hi helai hmun hi. Helama chung lam hin hral tha em aw hei in chung lam dawr hin hral tha em ka pi in hral tha em hral tha ve tho a lawm awm e lo hral teuh ru aw Kolasib Venglai bazar chung ah kan awm mek a ni tunah hian. Thawmhnaw hlir a nia helai hi kan sawi tawng khan hei chhawng chung lamah pawh hian second hand hi a tam khawp mai. E in bazar maw in lei hnem tawh em? A hei kan en dawn tan chauh a ni hi. Thil pakhat ka lo zawt daih che. Enga tinge kumin Christmas December ni 24 ni te urlawk nia Christmas hla ngaihthlak tura awm miah lo khawlaiah pawh tih hi enge ngaihdan? Ka hrethiam lo, hei ka thianpa hian a ti ang. Kan mah si vak lo nia nga thinlung lamah robawm kan hawng thei dawn lo nia nga. A ang khawp mai ta. Hei kan hmu ang hian khawi lai bazar emaw khawi dawrah pawh hian ni se mihring hi an tlem em em vek mai leh sumdawng ten kan inhral thei lo an ti vek mai hi ngaihtuah tham fe chu a ni. E ka pi nang in hral tha em? Aw. Hral ve deuh deuh. Aw, ni kum nge in hral nuam ang kum inah? Ngai nuam lo ve ve. Aw. In hral teuh ru aw. Ti hian a chung lampang kan han duh tawk leh rih phawt tanga e bazar nasa hlawm mai. Mar chu mihring an tlem hi mak ka ti. Kolasib Venglai Bazar Kolasib Venglai Bazar chung berah kan awm a tunah hian Venglai Bazar dinhmun an thil zawrh vel te chung lam atangin a lang pha chin khan an thlir kual a ni. Aw ka pi in hral tha em vawiin hi. E in hral that a har khawp mai hei kum dang kan tluk lo nasa ni. Aw in hral that a har a ni maw a nih chu a engpawh ni se lo in hral tha teuh ro hei ni kumah ni kumah nge in hral nuam kum inah hian. Ni kumah khan a nuam zawk. Aw ni kum lamah. Ni kum hmasa kha nuam leh a. Aw a kum telin a kum a telin in hral har tial tial a nih ber awm chu maw. Umm kan lawm lutuk e. Umm kan sawi tawng khan kumin hi eng nge chhan ka hre lo. December thla chhung hian Christmas hla play hi kan la hre lo reng reng. Christmas play kan hriat chhun chu. Banga bazar a ni. Mizoram zawkah hian Kristian ram zawkah hian Christmas hla play hi a vang khawp mai hei Venglai bazar pawh hi a reh hian a reh ruih mai a ni. A mak khawp mai. Enge chhan a nih erawh chu kan hre ve hauh lo thung a. Mak tak a ni mak tak. Sumdawng ho reng reng lah hian ka inhralh tha lo an ti vek bawk sia kumin Christmas zawng thinlung a lamah hawn ila ro thil dang a ngai tawh lo tih lam kha thinlung lamah a lang ta lo a nih hmel e engpawh ni se Venglai Kolasib Venglai bazar area dinhmun kan thlir thuak thuak tawh a tunah chuan kan duh tawk ang a tichuan episode leh ah. Diakon Bazar December ni 24 sang ni 24 dinhmun kan thlir leh thuak thuak dawn nia. Nangni tal chu hral tha teh u. In hral tha nge tha lo. A lawm awm a nih chu. Enge hi in bazar dawn a ni hmel a in nei ṭe ṭo em? E tu kum chu maw kalphung thar ah hian pawisa a vang lutuk a, bazar na tur pawh kan nei lo. Hei bazar ah pawh kan han kal a, pawisa awm lo an ti vik, in zawrh theih in hral thei lo an ti zel mai a. Tin mak deuh ka tih pakhat zawhna ka zawh duh te chu kumin Christmas December ni 24 ni tawh vawiin hi.